Krista hmingin chibai ule, vawiina ka rawn sawi tum chu Pathian ngaihdam theih loh sual tih a ni ang. Mathaia bung 12 leh Marka bung thumah Lal Isua'n ngaihdam theih loh sual min hrilh a, chu sual chu enge ni tih i lo zir ho vang u. Marka bung thum chang 28 atanga chang 29 thleng hian i lo chhiar ang u. Marka bung thum chang 28 ah Isua'n, Tih tak meuhin ka hrilh a che u, mihring fate hi an sualna zawng zawngah leh Pathian an sawichhiatna kawng engah pawh an sawichhiatnaah te chuan ngaihdam an ni ang, a ti a. Chang 29 ngaihdam theih loh sual chu hei hi a ni tih Lal Isua'n min hrilh a ni. Tu pawh Thlarau Thianghlim meuh sawichhia erawh chuan engtikah mah ngaihdamna a hmu lo vang a, chatuan sualna kawngah chuan thiam lovin a awm zawk ang, a ti. Lal Isua'n min hrilh angin ngaihdam theih loh sual chu Thlarau Thianghlim sawichhiat hi a ni. Thlarau Thianghlim sawichhetu chu engtikah mah sual ngaihdamna a chang dawn lo. Engtikah mah tih hi Mathaia bung 12 chang 32 a Lal Isua'n min hrilh angin, tun dam chhung hunah pawh, hun lo la awm turah pawh tihna a ni. Chuvangin, Thlarau Thianghlim sawichhetu chu tun hunah pawh hun lo la awm tur chatuan chatuanin sual ngaihdamna a chang thei lovang tih Lal Isua'n min hrilh a ni. A nih leh, Thlarau Thianghlim sawichhia tih chu eng hi nge ni? Thlarau Thianghlim sawichhetu chu tute nge ni tih i lo enzawm leh ang. Thlarau Thianghlim sawichhia tih chu Isua he khawvela hmuh theih khawih theiha a awm laia Isua chu a taka hmu a, Thlarau Thianghlim thil tih theihna a Isua thil mak tih te Zah lo taka sawichhiatna hi Thlarau Thianghlim sawichhiatna a ni. Thlarau Thianghlim sawichhetu chu tute nge tih chuan Isua hun laia Juda sakhaw hruaitu Farisaite leh lehkhaziaktute kha an ni. Farisaiten Thlarau Thianghlim chu engtin nge an sawichhiat tih chu Mathaia bung 12 chang 22 ah hian kan hmu thei a ni. Lal Isua'n mitdel tawng thei lo ramhuai man a tihdam khan Farisaite chuan, He mi hian ramhuai lal Beelzebula avang lo chuan ramhuaite a hnawt chhuak lo vang tiin Isua chu ramhuai lal Beelzebula zawlah an puh a nih chu. Farisaite hian Isua chu ramhuai zawla an puh hi an hriat loh vang leh an hriat sual vang a ni lo. Farisaite khan Isua chu Bible-a Pathianin zawlnei ta hmanga a lo hrilh lawk lo kal tur Messiah a ni tih an rinna tur khawpa chhinchhiahna rin tlak tam tak kha anmahni ngeiin an mitin an hmu a, an bengin an hria a ni. Amaherawhchu, chungte chu hriain hmu mah sela, Isua chu Messiah a ni tia pawm a hnekin ramhuai lal Beelzebula a zawl tiin an puh a ni. Mathaia bung 12 leh Marka bung thuma Thlarau Thianghlim sawichhia Lal Isuan a tih chu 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 a ni. Ngaihdam theih loh sual Thlarau Thianghlim sawichhetute chu Isua hun laia Isua chu a taka hmu a, Thlarau Thianghlim thil tih theihna a Isua thil mak tih te pawh hmu reng si a, Isua chu Messiah a ni tih ring duh lo Farisai te kha an ni. A nih chuan tun hunah hian Isua hun laia Farisai tena an bawhchhiat Thlarau Thianghlim sawichhiatna sual kha a bawhchhiat thei em? A chhanna chu theih loh. Engvang nge tih chuan Isua chu taksain he khawvelah a awm tawh lo avangin Isua thil mak tih te chu mit ngei a hmu a, E, Thlarau Thianghlim thil tih a ni lo, Setana ni, Setana tih a ni tih sawi thei tumah an awm lo. Tun huna ngaihdam theih loh sual tih theihna kawng awm chhun chu Krista chhandamna chanchin tha hre reng si a Krista ring lova awm hi a ni. Johana bung 60 chang riata Isuan a lo sawi lawk ang khan Thlarau Thianghlimin tun hunah hian khawvelah ring lo tuteah hna a thawk mek a, sual thuah te, fel thuah te, rorel thuah te ring lo tute sual a hriattir thin. Thlarau Thianghlim hriattir sual chu dodal a, sim duh lova, Isua Krista chu lal leh chhandamtua pawm duh loh hi ngaihdam theih loh sual tun khawngaihna hun atan a ni. Mi zawng zawng tana sual ngaihdamna Pathian buatsaih awmchhun chu a Fapa Isua Krista ah a ni. Isua Krista chu kum 2000 chuang liam ta ah khan he khawvelah mihring angin a lo piang a, kan sualte avangin Kraws-ah Pa hremna min tawrhsak a, kan sualte avanga Pa hremna a tawrh zawh khan a kin ta a ti a, a thlarau a thlah ta a. A kin ta tih awmzia chu amah ringtu kan sualna zawng zawng, kan sual man bat zawng zawng min tlaksak vek tawh tihna a ni. Isua chu ni thum nia a tho leh a, tunah hian vanramah Pa ding lamah ropuina nen thuin engkim chungah leh mi zawng zawng chunga roreltuah Pa in a ruat tawh. He leia dam chhunga Isua ring lova thi te tan chuan sual ngaihdamna a awm tawh lo. An sual dana zirin chatuan mei dilah chatuan hremna an tuar dawn a ni. Sual ngaidam theitu, chatuan mei dila chhandam theitu, natna te, hrehawmna te, thihna te awm tawh lohna vanrama min hruai thleng theitu awm chhun chu Isua Krista chauh hi a ni. Krista chu i nei tawh em? Krista chhandamna chanchin tha hre reng si a, Krista ring duh lo i nih chuan chu rin lohna chu ngaihdam theih loh sual a ni. I thih hun ai kalna tur chu chatuan mei dilah a ni. Mi thenkhat te chuan an thil sual tih te chu a tam em avangin a nih loh le, sual lian tak an tih avangin Pathianin a ngaidam thei dawn em mi chu aw, a ngaidam thei dawn em mi chu aw tiin rinhlelhna an nei thin. I sualna chu eng zat a tam pawh ni se, eng anga sual lian pawh ni se, Kristan ka ngaidam thei tiin heti hian a sawi tawh. Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Mihring fate hi an sualna zawng zawngah leh Pathian an sawichhiatna kawng engah pawh an sawichhiatnaah te chuan ngaihdam an ni ang, a ti. Krista i la nei lo a nih chuan Kristan i sualna zawng zawng ngaidam turin a nghak reng che. Krista hnen pan mai rawh. Krista lo chu sual ngaidam theitu tumah an awm lo. Johana bungruk chang 37 ah Isuan, Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lovang, a ti. Sual sima Krista hnen i pan chuan Kristan a hnawl dawn miah lo che. Bible a kan hmuh Krista hnen pana sual ngaihdamna chang te hi a then chu tual that te, ui re te, sual chi hrang hrang ti te, Zakaia anga sum dik lo taka la luttu te pawh an tel a ni. Hei hian enge a entir che tih chuan Kristan i sualna chu eng anga tam pawh ni se, eng anga lian pawh ni se a ngaidam thei che. tih a entir che a ni. Chuvangin nang pawh i sualte avanga thinlung lungchhira Krista hnen pana Krista chauh chu Lal leh chhandamtua i neih chuan a thutiam ang ngeiin i sualna zawng zawng a ngaidam ang che anga chatuan atan a chhandam ang che tih chu ka sawi thei tawk ni rawh se. Lalpan a thu kan zah atan malsawm rawh se.